masain thlir tu te in zawa in chi beile vekule ole tun trum chu Michelle var te hlasak kalau thlir ho vele don ni a felifan ai soiselna adong na sakhop maya ama harsat na damlo na tepon atlak buak ni in kan hria a poi hle maya damwat turin du sakna kan lo lan ngal bok ni sengin ole khamin ni a azai pui ti mai tiang zai omve Michelle var te hi kan lo thlir vele don ani a enge ama hi adin mun noi ve em noi lovem ti lai te kha kan lo thlir ho don ni thlir tu te kha nin ngun takin lo enila lo thlir ila enge soidu kan nei chuan comment section lama khan soizel tura in ngai la thome ole Michelle var te zai lo thlir phat te ang很丑吗？你搞脸？你调没好笑，都拉我。Yes. 你调没调 Yes. 你调了我的错吗？调没？调没什么？调了都不要心路。你搞脸哦！你知道。Michelle var te chu aron thlo fu viau chuan in hriata a op o hi tha ka ti a zai thiam po hi ka ti karil ruaron om takachu milar kan nia mi hriat kan ni to hian chuanin nun hi film khur hi angai hle maya felifan ai kan soina lam ni lo sengin mi poisoi tura loin ngai lo ta ila nun hi film khur angai a chan chu mi hriat kan ni to chuanin a chelam hi alar chak em em a chu wangin a tha la rai na chelam hi alar chak thina ni ti hi hriat ni ang ka hria
pi kan ni mo ke chu ole kat ti song khan ni le phot mai se clear tu te khan in kan ngei dan te comment section lama han soi tlang le tai la thao me ole clear tu te abul ranga top thlengin min lo en zo sak thina wangin in hna lom thu karon soi mol mole in zawa in next video a kanin hule thau don yo